Kohhran ropui takah Pathian hminga kan rawngbâwl hona tûr bul kan han ṭan thei a. Kan hun hmasa berah hian Kohhran mipui inzavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan bûk che u a ni. Kohhran hruaitute leh Kohhran mipui kan ṭang tlâng a, rawngbâwl a phurawm khawp in ka hria a, Pathianin hna a thawk ngei ang tih pawh ka ring a. Kan hruaituten kan inbuatsaih dan report te an rawn pe reng a, rawngbawltu tan hetiang ang Kohhran inbuatsaihna tha taka rawngbâwl hi a phurawmin a nuam a, tin Pathian pawhin malasawm thinin ka hria. Kan senior ten an sawi ka hriat fo chu, khawvela thuhriltu ropui Lalpana hman em em chhan chu Billy Graham-a'n Kohima a rawnga bawl dawn khan crusade tan hmain Pathian hnathawh nasa takin a lang tawh. A chhan chu a dawngtu tur te inbuatsaihnaah mipui an nghing vek tawh tih an sawi hian ka rilru a khawih thin a. Airport-ah Billy Graham-a'n Nagaland leilung a rap tih an hriat chiahin tunlaiah communication facility tha a la awm lo chung khan publicity lamin Kohima mipui zawng zawng hriat theih deuh thawiin Boruak an siam nghal vek a, Pathianin hna thawk nghal a ni tih a hmuna kalten an sawi ka hre thin a. Rawngbawltu inbuatsaihna nge pawimawh ang a dawng a dawn thleng tih te pawh hi khaikhin tham tak a ni. Chuvang chuan hei zaninah Kohhran inkhawm pangngai pawh ni lovah tihian bul kan han tan a biakin kan mawi hmawk mai a, a lawmawm hle mai a. Tin, zep thu cheng lo. Tunlai khawvelah kar khat han camping tawp mai te, tin kar tluana zantin crusade han tluan ang chi te hi kan harsat tlangpui tawh a. Pathianin hna a thawk lo chuang lova chuvang chuan kan program hi tawngtaina nen kan Kohhran Committee in ngun taka ngaihtuahin program tawi tek tawk Amaherawhchu program kim chang lutuk kan hmang dawn a, hei zaninah mipui pual naktuk nilengin rawngbawltu pual, tin nak zan atangin mipui pual, tin Kohhran Committee inhawnga thahnem angaia Sunday School pawh crusade pualin, tin zai rawngbawltu turte pawh sawmin, tiang chuan he hun tawi teah hian I hnenah Pathianin thu a sawi ngei ang tih hi ringhlel hauh lovin in hmaah in tawngtaina rinchhanin ka rawn ding chhuak a ni. Tin, eng emaw tak thawktu a awm te a nih loh chuan tun tum kan crusade ah hian hei tleirawl te thalai te ka hmu nual cheu a ka lawm khawp mai a. Rei tak thu sawi ka tum lova, zirlai te pawhin eng emaw in lamah in ti leh hman ang tih ka ring a. Chuvangin in thiante pawh sawmin he hunah hian Pathian thu dawng tura rawn inkhawm turin tan la turin kan sawm in kan ngen duh hmasa che u a ni e. Zaninah hian Bible ka chhiar hmain kan hriat theuh angin tunlai khawvelah hian thu kan dawng tam em em mai a ni. Tunah hi chuan a riin ti hian live in kan han sawi anga darkar khat pawh tling lo chhungin ti hian hun kan hmang anga kan bang chiah anga social media, electronic media kal tlangin kan smartphone kal tlang te gadget chi hrang hrang kal tlangin tikhanin kan hawng leh sup sup anga. Chutah chuan Instagram te, Facebook te, WhatsApp te, tin Twitter te, tin TV kan on chuan chanchin thar te, tin political campaigner te leh tinlai thil chi hrang hrang kha a rawn ri leh nuai nuai mai dawn a ni. Tin chu mai ni lovin tunlaia thil mi zawng zawngin kan hriat vek Zohnahthlak kan unaute tuarna chungchang te, Tin, Europe ram kan thlir chuan hei kum khat chuang zet indopui a chhuak dawn nge dawn lo tih khawvelin a kan thlir thap reng. Ukraine a run chungchang te, Tin, Asia ram ah pawh chutiang deuh chu a thleng mai ang a tiin kan senior ten Formosa an tih Taiwan politics te, khilai China nena an inkar te tikhan khawvel hi han thlir ilangin thu a tam em em mai a ni. Tunah pawh hian eng angin nge kan unau zo hnahthlak te hi kan lainat anga kan puih dan, kan support dan tur chungchangah pawh ti deuh nghal buan buan duh eng emaw zat kan awm a, a then chuan khaih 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 ti kan awm bawk a. Benga han hlin chat tur thu te hi keini ang duang tan chuanin a va har tiro. Chutiang khawvelah chuan zaninah hian thu pawimawh lutuk kan Crusade thupui tanna atan hian ka rawn thlang dawn a, chu chu zawm nghal thlap chi ngaihtuah buai ngai lova tih nghal mai tur in hnena a sawi apiang chu ti zel ang che u tih hi. Information kan dawn zawng zawng hi chu tih nghal vek loh chi a tam kawp thliar hran a ngai. Amaherawh chu tun kan crusade chhung chauh ni lovin i hnena Pathianin thu a sawi tur hi chu tih nghal tur a ni. Tawng thu chhe lovah naktuk naktip kan program hi kan hmang thei lo a nih pawhin Zanina kan hnena Lalpan kan hnena a sawi hi chu ti mai ila kan dam dawn a ni. Chu chu tawi tein rawn sawi ka tum a, chu kan innghahna tur chang chu kan chhiar nghal ang e. Johana bung hnih, Chanchin tha Johana ziak bung hnih chang khat atang khan kan thupui innghahna tak tur hi chu chang nga a nei ang a. I lo ngaithla ang, Johana bung hnih chang khat atangin. Tin ni thum nia Galili rama Kana khuaah lawi chaw a awm a, chutah chuan Isua nu a awm. Isua leh a zirtirte pawh lawi chaw eiah an sawm a, tin uainin a daih ta lo va. Isua nu chuan a hnenah, Uain an tlachham ta e, a ti a. Tin Isuan a hnenah, Hmeichhia, Nanga mi lo hriatsak tur eng nge a awm? Ka hun a la thleng lo ve, a ti a, chang ngana ka chhiar tur hi. Tin, a nuin rawngbawltute hnenah, In hnena a sawi apiang chu ti zel ang che u, a ti a. Hetah hian Isua a awm a, In hnena a sawi chu lo ti zel ang che u, a ti a, tih kha kan innghahna tur a ni. Isaia bung khat chang hnih thu hi, Aw vante u ngaithla ula, aw leilung beng chhi rawh, Lalpa chuan thu a sawi e. Fanaute ka chawmin ka ti sei lian a, ka chungah an hel ta si a. A pakhat kan chhiar leh teh ang. Exodus bung 24 chang thum. Tin Mosia chu a zuk kal a, Lalpa thu zawng zawng leh rorel dan tur zawng zawng te chu mipui hnenah a zuk sawi a. Tin mi zawng zawng chuan, Lalpa sawi zawng zawng te chu kan ti ang e, tiin a rualin an chhang dual dual a. A va han ropui em! Lalpa sawi zawng zawng te chu kan ti ang e, tiin mipuiin a rualin an chhang dual dual a. Zanin a inkhawm ho hian ka hnena Pathianin a sawi chu ka ti ang e, tiin chhang ve dual dual ila, kan dampui anga Kohhran hi a harh dawn a ni. Chutiang taka a sawi apiang kan tih zel theih nan a thu kan chhiar te Kohhran ho tan Lalpan mal min sawmsak leh rawh se. Amen. I tawngtai ang. Lalpa kan Pathian fakhla siamtuin khawvel aw mawi zawng zawng zingah Rimawi tinreng zingah mihring chhandamtu i hming hi thawm mawi ber a ni, a ti ang khan tunlai khawvel kan hriat theih hmuh theih thil tam tak hriat turin min bawh nuai nuai na karah zawi dap a rawn ri thin. Nangmah aw, Thlarau Thianghlima kan hnena i sawi thin hi. Lalpa kan lo thup bo thin a nih chuan zaninah hian Thlarau Thianghlimin min hriat nawn tir la. He kan crusade kal tang kal tlangin Lalpa i biak in chhunga i chhiahhlawh kal tlanga thudawn tur tam a awm a nih loh pawhin i mite tawngtaina avanga kan thinlunga thui sawi chu a taka hlen a ti nghal thei turin Thlarau Thianghlimin Lalpa i Kohhran hovah hian nangin hna khawngaih takin rawn thawk ang che. Chumi atan chuan i thuchah kan puan chhuah turte khawngaih taka tangkaiah mal min sawmsak turin Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Ka sawi ang khan zaninah hian kan crusade kan program tan nan in speaker hian i beisei ang kha a rawn sawi phak ka ring lo va, kan inbuatsaih vawiin pawh ka thu nileng deuh thak a ni. Insitana khawp mai. Tin, mipui chi hrang hrang, mi chi hrang hrang kan awm a, kan ngaihnawm tih zawng leh kan nun khawih dawt sawi vek tur chuan ka tling lo tih hi ka chiang em em mai a. Amaherawhchu Pathianin Kohhran hmangin programme a buatsaih a, a taksa Kohhran kaltlangin tunah hian hna a thawk a, beihpui kan thlak a. Chutah chuan thil chiang em em mai ka thinlung a lo lang chu. Pathianin thu a sawi ngei ngei dawn. Speaker tawngkam ri a nih loh pawhin kan fakna hla sak emaw, tin kan thiante kalkawnga kan tawh kan ti ti emaw, kan bengkhawn duh phawt chuan Pathian hian thu a sawi dawn tih hi Zaninah hian ka pawm dan a ni thlap a, chu chu a hminga Speaker pawh hian ngaihthlak ka tum reng a ni. Biakin chhunga kan awm lai chauh ni lovin kan crusade chhung hian i hnenah Pathianin a hmangaih che avangin thu a sawi dawn a. Kan Bible chang chhiar Isaia khan chu chu uar deuh maiin Isaia bung khat a rawn ziak tan dawn chauh tih khan chang hniah chuan Israel hote hnenah, In duh emaw, duh lo emaw, in awi emaw, awi lo emaw, aw van teh u, ngaithla ula, aw leilung beng chhi rawh, Lalpa chuan thu a sawi e, a rawn ti kalh mai a. Khati lai khan Israel ho khan Pathian kha a aw kha an hre vek chuang miah lo va. Amaherawhchu chu zawlnei hmanga Pathianin thu chiang taka a sawi chu, Aw vante u ngaithla ula leilung beng chhi rawh, Lalpa chuan thu a sawi tih kha a ni. Zaninah hian Pathianin thu a sawi ngei ngei dawn a, i ngaihthlak duh phawt chuan thu a sawi dawn a ni. Hemi chungchangah hian min lo hrethiam ulangin eng emaw ni tawite han sawi lawk duh ka nei a. Pathian khawngaihna a zarah hei kum 30 vel thu ka hril ve ta a, buai lawm palh takin vawi khat mah hi Upa Ngura hian ka beng hriat hian Isua aw hi ka la hre lo a ni. Mak kan ti em? Hei chen hi ti hian mite chu tluk lo mah ila kan ti ve ta a, amaherawhchu ka mit hian vawi khat mah A rawng ka bawl Isua hi heti hian mit lawng hian ka la hmu lo. Kei chu ka mawl khawp a, ka tlawn deuh purh mai a, thlarau thil pek chhah leh dangdai te hi ka chang lo. Chan te hi ka chak ve thin. Amaherawh chu Pathianin tul a ti lo aniang, tunah hi chuan dil pawh hi ka dil ta lo ve. Vawi thum vel kha chu mi chan hriatthiam theih nan taksa chetna an tiang te hi chan ka chak, ka chan chak chhan te ka ho deuh a ni mai thei. A tlangpui tuin kawng an dawm a, eng ang takin nge an kawng hi a nat tih te hi ka feel ve chak te hi ka ti a. Amaherawhchu chu tul a ti lo a niang, min la pe lo tluan thak. Ka beng hian vawi khat mah Isua i mang lam kan tih, mang nung kan tih anga Isua nen kan han inbia tih pawh hi ka la nei lo a ni awm e. Amaherawh chu a aw ka hria, chhandamtu aw ka hre thin a ni. Lalpan rem a tih chuan chawhnuah Maruati lo kal hunah hla nen hemi chungchang hi la sawi deuh ka tum a. Tunah hian ka vei em em a, kan hmu, kan hre chiang em tih hi pawimawh lutuk a ni. Khami ka sawi kher duhna chhan kha ka naupan lai te rawng kan bawl tan ve thleng hian mite testimony ang hmang hian Pathian hi zawn ut ut chang ka nei a. A peka ten an hria, an dawng a nih chuan ka awih thlap. Amaherawhchu mi kan in an loh avangin buain lo awm takin zaninah hian in hnena a sawi apiang chu lo ti zel ang che u tih ka sawi dawn avangin Lalpa hian engtin nge kan upate hnenah thu a sawi bik? Speaker te tin thlarau mite hnenah hian engtin nge thu a sawi bik? Min be ve lo aniang a, in lo tih palh takin ka chanchin a keimah experience ropui lo tak kha kan sawi a ni. Mahse a ropuina em em chu Pathian hian chhinchhiahna pek duh te chu a nei teh meuh mai. Amaherawh chu thaw khat lai khan eng emawni kan tih deuh laih laih lai khan chhung inkhawmah ka fate hnenah pawh ka sawi a. Thawma hnenah, Thawma, ka kut thi khawih rawh le. Nia, a thaw leh chungchangah khan ka kut ngeia an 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 a ka fei a an chhunna te ka zen a. A kut ngeia an kilhna te kha ka khawih loh chuan ka ring lo ang. Kan Lalpa hi a va han tha tak, a duh, a mamawh tak tak a niang, a khawih tir mai a ni. Thawma, khawih rawh le. A naka an chhunna te an zen tir a, tin, a kuta an kilhna te an khawih tir a. Amaherawhchu chu Lal Isua'n exam result an puang a, Kha ha keini chuan ropui riauin kan hria a, a ropui lo hauh lo va. Amaherawhchu ri Isua'n result an puang a, Thawma hnenah chuan tih tak meuhin ka hrilh a che. Nang chuan i hmu a, i khawih a, i ring a, hei hi hre rawh u. Hmu lova ring te chu an eng a thawl e ti leh daih bawk a. Chuvang chuan zaninah hian i hnenah thu a sawi dawn a, chungte chu simple deuhin rawn sawi lawk ka duh a ni. Lal Davida pawh hi Keini ang deuh roh te pawh hian ni ve ania nga te ka ti a. Amaherawh chu a beng a chhit duh phawt chuan Pathian hian a ben nasa mai a ni. A biak dan chu engtin nge kan tih chuan khai aw. Psalm number 19 i chhiar lawk ang. Pawnah va chhuak a nih ka ring a, Pathian aw hriat dan chu maw? Vante khian Pathian ropui zia chu a hriat tir a, Pathian aw a hre tlat nia. Ri chu a hre lo ang. Amaherawh chu vante khian Pathian ropui zia a hriat tir a, a sawi zel a. Boruak zau tak khian a kut chhuak chu a lantir thin a, a a aw hriat dan kha a mak lutuk. Chhun hian chhun hnenah thu sawi chhawng zel a, zan hian zan hnenah hriatna a lan chhawn tir zel a, a mak lutuk asin. Thusawi reng reng leh tawng reng reng a awm lo. A mak em? An aw chu beng a hriat theih a ni lo. Mahse, chuti chung chuan kan sawi tak ang khan he kan crusade ah hian rawngbawltu chak lo leh dawrawm tak upa ngur a hmang emaw? Tin, kha kha tul i tan a ti lo a nih chuan kan khuangpuiin hla a rawn lak ri hmangin emaw? Tin, solo hmangin a ni emaw? Tin, thusawitu ina a sawi thiam bakah i thianpa in kha thusawi kha chutiang chu a tihna niin ka hria tih emaw, eng emaw talin tin i nuna thil lo thleng mek hmang khan i bengkhawn duh phawt chuan Pathianin i hnenah thu sawi dawn a ni. Kan pawm em? Hei hi simple gospel an tih chu a ni. Mitin ta tur chanchin tha tumah thlawhkhum lo tur chu a ni. Heti zawnga Pathian aw hi i chang a nih ngat chuan i hre dawn hrim hrim. Biakinah hian lo kal rawh. Naktukah pawh i thianten Pathian aw hriat an duh chuan lo kal rawh se a lo biang. Chu chu zaninah hian thupuiah ka rawn hmang a. Amarawh chu maw? Chumi hre tur chuan Chu Pathian aw kan hnena a sawi hre tur chuan maw ngaihven a ngai a, ngaihchan a ngai a. Khawvel hi a bengchheng lutuk a, chuvang chuan Pathian aw hi aw dam diai lo ka la kha. I ngaihchan theihna turin kan crusade chhung tal hi chuan a tul a nih chuan i smartphone te kha tlemin control deuh la. Nakin a kan la tih ka rin chu unau duh tak teu tunlai tawngin kan busy lutuk a. Pathian tan hian maw Kohhran upa meuh pawh hi a aw ka hria chhandamtu aw maw ka rilru ah lawmna min pe lawmna lo thleng tur pawh ngaichang lo khawp hian phone kan khawih reng mai a. Kan eizawnna leh kan rilrui kha kan dah tlat a, tihluihna in kan Pathianin hna thawk si lo va. Ngaite kawngkhar bula dingin ka kik khi tupawhin ka aw hria kawng a hawn chuan a ti avangin ka rin danin kum eng emaw a lo kal leh deuh phei chuan Kohhran hian No Cell Phone Day emaw No Cell Phone Hour emaw eng emaw ni hi kan la tih ka ring. Kan nun unau lu tak deuh a nia, tawng dang te han hawh khang lang zel ila nge ni thalai ho in an hrethiam deuh avang khan busy lutuk maw? Pathian tana engmah a awm min rawn biak kan hriatna tur pawha rilru pe lo inkhawm hnawk kan tih te hi e inkhawm lo ilang chuanin kan va han nasa dawn lo em? Zaninah hian he crusade tawi te kal tlang hian i beng lo chhu la, i beng lo lo chhi la, Pathianin a be dawn che a ni. Heti te hian kan sawi leh lawk, lawm sosan lutuk avang te hian tunah hian Pathian awi hre thei lo ni maithei. A thleng thei asin. Malsawmna kan dawng a tiro. Tunah hian malsawmna inchhungkuain in dawng nasa em mai a. Chunglam malsawmna lawmna thuru van lawmna khan i nun thlamuanna tur kha a rawn pe lo hial che em? Rawng kan bawl a, kan chan that lai a ni a, harsatna rim pawh kan hriat rih loh avang hian tunah hian eng emaw ni takin kan buai em? Naktukah retreat na chuan sawi ka tum dawn. Tawlai like vir kal sawt thei si lo ang deuh te hian engmah chhuan lam tur sual langsar khawih si lo te hian kan hil deuh tlung em? Malsawmna i dawng nasa lutuk a, i lawm sosan avang khan Pathian aw hi i hre lo a ni maithei. Seithui ka tum lo. Lo ngaithla teh. Mel danglamna tlangah khan Tabor tlangah khan rawngbâwl reng Petera lawm sosang lutuk kha khap a ngai sin. Chung lamin Pathian aw a ngaichang lo khawp a lawm phur sosang lutuk Petera hnenah Bawkte khaw lam a ni lo ve, ama thu ngai ro tiin rawngbawlna hmunah khan Petera khan Pathian aw hi a lo ngaichang hauh lo mai a lo ni. Zaninah hian buaina engmah nei lo malsawmna dawng mar at mai ho khan Pathian aw kan hre ngai lo a nih chuan khang te kha lo ngaihtuah teh a lehlamah ti leh lawk ang. Tunah hian mang an phili lutuk avangin i mittui kar atang khan Lal Isua hmel leh a awi hre thei lo a ni maithei tu angin maw mar thi ang khan i nutra tho leh ang a ti reng a nakinah kan la sawi ang. Amaherawhchu chu Lalpa nikin nia tho leh tur a ti daih Pathian aw a dawng thiam lo. A rilru chi ai mang ang lutuk avang khan Pathianin a thil tih tum pawh kha ngaithla hlei thei lo. Zaninah hian kan crusade kal tlang hian i hnenah Lalpan thusawi a tum a nia. I beisei loh anga in insumdawnna leh eizawnna kal fuh loh avang khan phili lutuk teh suh. Engemawni thuin hmuhchhiat avangin i thiannu, i thianpa, i ngaihzawng, in nupa leh chhungkaw boruak engemaw deuh avang khan zaninah hian chung lama i beng chhita kha lo thil rih teh suh. Lalpan thil tih tum a nei a nia. I hnenah thu a sawi dawn a, chu a sawi apiang chu lo ti zel turin tunah hian Pathianin he kan crusade thupui hmasa berah hian a aw hriattir che tum a ni. Lo hu phurh su aw tleirawl lam khan kan thupuiah kan lut dawn tawh ang a rapthlak kan ti em? A rei lo ang. Kan thupuiah kan tihna chhan tak chu a hma mi pawh khan i tho rualin in hnenah sawi apiang chu lo ti zel ang che u tih kan thupui rawn chhuah chhan kha eng dang ni lovin Lal Isua thil tih mak, a thil mak tih hmasak ber chu kan na khua inneihna molawmna ti mai la, tunlai context in sawi zel tawh mai ang, lawi chaw tih vel kha thenkhatin kan lo hriat thiam lo takin joint reception te tih langin a chiang leh zual mai thei, cake zai te tih ila chuan khami lawi chaw molawmna hmuna Isua thil tih hmasak ber tuma thil ropui a lo thlenna tur atana maw i A kawng hawnna pawimawh lutuk a nia. I nuna thil ropui leh i beisei i la hmuh ngai loh lo thlenna tur atan zaninah hian thil pawimawh lutuk Isuan i nunah tia tum a, chumi atan chuanin zaninah hian a opening, a a pawimawh, a a a khuhawnna pawimawh lutuk ka sawi dawn a ni. Chu chu engtin kan tih chuan nia Bible a mi kha kan chhiar tawh a, chuvang chuan sawi sawi tam lo ila. Molawmna ka ti mai anga min lo hrethiam dawn nia. Ka na khua inneihna molawmna khan Isua leh zirtirte an sawm ve a. Chutah chuanin thil pawi deuh mai a lo thleng tep mai a ni. Chutah chuan eng pawi deuh kan tih chuan. An reception, an mo lawmna ruai khan a daih dawn lo ta tlat mai a ni. Tah chuan mualpho tur mi pahnih an awm a, pakhat chu mo neitu a ni. Mipui a sawm khawm a, in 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 inchhungkaw inneihna ah khan in chhang in daih lo ta se, ruai in daih lo ta se, a pawi lutuk, a zahthlah lutuk. Chuan an mualpho dawn. Tin, mualpho tur pakhat leh chu fatu ho an nia. Khalai khan thil inhnial thei awm a chu. Mo neitu ten a daih zan kan lei si a, ngatinge kan fatu te hian an manage thiam lo aniang tih khat mualpho tur lian em em mai pahnih an awm a ni. Chuan a rukin tikhan an buai tan tawh a, zaninah hian hei hi ka nunah hian a nasa deuh hian Pathianin thu a sawi ve a, i tangkai tak, i tangkaipui ka beisei. Tah chuan chu mualphona in up chu awm a ni. Chu mualphona in up mekah chuan an mang ang khan eng eng emawni kha thu kha leng vel tan a niang, eng emaw circle zim deuh hlekah khan. Chu chu Mari Isua hre chiang em em mai, Isua thil tih theihna hre chiang em em mai beng a lo thleng ta a. Tah chuan an mang ang kha amah khanin han tanpui a, han tih kian ngaihna chu a hre chuang miah lo. Amaherawhchu chu thurawn a rawn pe ta a, kan thupui a rawn chhuak dawn ta a ni. Chutiang mang ang em em mai fatu ho hnenah chuan heti hian a va ti ta a ni. A chumi hma chuan report a lo pe a, helai te pawhin a sawi tur a tam a, a ka tum ain a rei dawn tlat. I sawi tur a tam kan tihna chhan chu Khalaiah pawh khan Lal Isua khan enga tinge a rawn tih mai loh? Mari khan a rawn report a, Uain an tlachham ta e a rawn ti a. Tah chuan ani chuan hmeichhia thalai te pawh kha sawi fiah ngai a, nakinah kan pastor te kutah dan kha chu anmahni context ah chuan hmeichhia han tih te kha chal tlai lutuk nu te biak nanin a a a dik lo reng reng te kan lo ti mai thei a, amaherawh chuan mahni chuan a mak lo an ti mithiam ten kha kha ti khanin lo ngaih lo ngaih ta ila ka nu tihna ang a ni tin nu ti mai ang. Nang a lo hriat tur a awm lo ve, mi lo hriatsak tur a awm lo i ka hun a la thleng rih lo ve a ti a. Chutah tak chuan pawimawh lutuk chu Mari chuan fatu hotute hnenah chuan hetiang a rawn ti ta, kan thupui hi a rawn chhuak ta a ni. Ka mitthla lan dan phei chuanin a au lung lung lo vang mualpho eng emaw tih khan thuruk tha deuh hrilh khan hetiang a va ti a. Ka mitthla phei chuan Mari hi hei nu mawl te maw hmel chu tha pian a sam a ngil a, chuan Pawnfen, pawnfen kha tikhan a feng a, chu pawh chu hei i a inchei tu vuk lo a tikhanin eng emaw dawl hnai te pawh kha kai lek lek ka mitthla awm dan chuan khatiang khan nutlawm te hi chuan a rawn kal a, a buai ve em em mai a, chutah chuan i duhsak em em hian fatu ho hnenah chuan i hei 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 uaina uaina zo dawn maw in hnena sawi apiang chu lo ti zel ang che u tih hi thahnem ngai lutuk hian A rawn hrilh ta a, chu chu ka mitthla awm dan a ni. Thuruk tha lutuk, an mamawh lutuk kha a rawn pe a. Chu chu nanga sawi mai mai an lo ti lova, a lo thleng ta tak tak ta a ni. Thu chu a rawn sawi ta ngei mai a. Helai hi zaninah hian piangthar lo kan awm em? Piangthar tawh buai mek kan awm em? Kan nuna Pathian thil tih theihna mi nuna thleng ang thleng ve lo tlat a hria in awm em? Thil dang a ni lo ve, zaninah hian Lalpa ni hnenah tih tum a nei a, chu a tih tum chu lo ngaithla ang che. Hengte hi chu chu nia, mahni mawl ang ang hian Pathian tu hi kan dawng mawl a. Ka dawn mawl angin mawl deuhin kan sawi ange. Tah chuan Isua chu a rawn tawng ta a, a rawn tawngah kha chuanin fatu ho hnenah khan thil mak eng emaw deuh te kha a rawn ti dawn a maw an ti a niang, ka rin danin kan zir lawk ang a, he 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 wine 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 eng emaw te kha a rawn ti dawn a ni maithei, khatiang khan eng emaw ni bawn deuh hlek a rawn che tura an ngai kha a ni ta tlat lo mai a. Tuibel paruk a awm a, khatah khan nakin a induh leh kan lo in lo chhiar ang a, chuta a thil rawn tih chu thu pahnih chiah a rawn sawi a. Tah chuan heti hian a rawn ti a, pakhatnaah chuan tuibela te tui ti khat ro an ti a, tin a rawng rual chuan an ti khat theuh a kha zawng kha a mak lo reng reng. Tuibel te chu tuibel alawm. Entir nan tuibel. Tuibelah chuan enge kan dah thin e tui mak a la awm lo reng reng. A mawrawh chu pawimawh deuh chu Pathian aw a nih chuan tih mai tur chu te chu. Helai hi Mizoram back to the Bible an tih kan theologian ten hei hi kan mamawh lutuk. I a mak pawh awm tho ang, amaherawh chu tui velah khan tui tikhat ro mak pakhat mah awm lo. Nitina an tih dan a ni, umm tikhat kha zawng kha. A ho lutuk. Tin, tikhan eng emawni mak a rawn thleng dawn em, lungai reng ro a tawng leh chu maw? Tunah thal ula an ti a. Entir nan tui belah khan petrol dah ro te chu han ti se, e eng emaw ti dawn niang. Tui belah khan momo thun khat vek ro u, kimchi te kha rawn ti sela chu thu hran a nia, tui bela tui tih kha kha thil thil nge ni pangngai lutuk a nia. Chuan a rawn sawi leh chu tui bel a mi chu thal ula ruai theh fatu ho hnenah kalpui rawh an ti leh ta, chu pawh chu tih dan bawk. Unautu zaninah hian tikhan tin an kalpui ta a, lo i sawi vak ka tum tawh lo. Lo ngai reng ro, lo chhiar mah ro, khawi laiah tak khan nge tui kha uain a chan tih hi Bible ah khan a awm lo reng reng. A va ho e tiro, mahse a ho miah si lo. Khawi laiah khan nge kha ka na khaw a thil mak tih tui uain a chantir kha a thlen lai kha lo chhiar mah ro, ka chhiar a vawiin pawn pulpit ah pawh ka la chhiar. Tui ti khat ro a tia ti khat a chuan la cheng lo ro u a tia thal ro a tia ruai the ho hnenah kalpui ro a ti leh a. A eng laiah khan nge tui kha uain a lo chan tih kha maw Bible ah hianin zuk Englemaw fam a zuk hmuh fak na tur a awm lo va, mahse a in tu te khan wine tha mi tih khan an lo in tawp mai a, a englai takah khan nge wine a chan kan hre lo. Unau duh tak zaninah hian maw hmanhmawh lo la, beisei sang lutuk lo la, ka hnena awm Lalpan thu a sawi a nih chuan a tha ang tiin zawm mai rawh. Zaninah hian chutiang anga i hnena a sawi i tih chuan maw thil ropui i nunah lo thleng dawn. Mahse kan sawi ho viau na maw a ho miah lo, enge ho miah lo chu tui an thal kha maw wine ah chang vek. Tunah hian maw i talent te reuh te kha, i sit em em kha, i hnena Pathianin a sawi ang khan ti mai rawh. I rilru a lang a nih chuan zanin a nupa kar thu a chhe nih chuan inkhawm banah khan patling i duh leh khur chungin i nupui chungah khan i lu chungah khan kut nghat la thiam lo deuh pawn Lalpa mi ngaidam rawh ti ringawt te kha ti mai rawh. Engemaw ni rik hluah kha i thiam lo a nih pawhin i hnena i rilrua Pathianin a sawi chu ti mai rawh. Chumi tih mai chu keimah hi chuanin uain thlum takah hian a chang nasa em em thin. Thurawngbawl tura ka inbuatsaih te hian a chang hi chuan ka huphurh ngawih ngawih thin. Amaherawhchu Kohhran kaltlanga Pathianin a tih tur min pek kan tih mai hian a chang chuan uainah a lo chang ve thin. Kohhran ho a maw kan thil tih tur Kohhran ina kei chu ka talent lo asin mawle, amawr chu tawngtai chunga Kohhran committee kal tlanga tih tur min pek Pathian aw nia kan hriat hi chu ti mai la, hemi tih mai te hi kan ram damna tur chu ni chiang mai. Unau duh tak te u zan inah hian sawi tur a tam lutuk, amaherawh chu ka sawi ang khan ka intiam laklawh tawh sia, mualpho tur an mualpho ta lo va. Mualpho lo mai ni lovin maw mi chuan an pawlh dal zel a, an pawlh dal zel a, a tawpah uain tha mi kha a tira mi ten an in a tawpah chuan a dal a tui tawh lo. Nang erawh chu maw Isua a awm avang leh a thu anga an tih avangin a danglam bik tlat. Kan hmain thlan te a awm dawn. Kan danglam bikna leh uaina kan channa leh kan thlum bikna te hi Pathian thu anga kan tih mai hian a hun taka rawn par chhuak thin a. Tunah hian i khua harem, i nunah khan buai a awm em? Uain tha mi a lo luh theihna turin i thinlung a awm ang te kha ti mai rawh. Zaninah pawh hian ni e, i kut tawi te kha kan tiang a mi lo haw lo la. Hetia i phar kha i ti ve theih tawk a nih chuan ti mai rawh. I tih avang khan maw? I tih avang khan Upa Rualkhuma te an phului ang tihna pawh a ni chuang lo. I rilru a awm chuan ti mai rawh. Entikah nge kha khan rah a chhuah dawn? Chutiang zel chuan zaninah hian khawnge aw kan sawi pawlh vek tawh mai dawn em a ni. I tikhanin i duh tawk ang. Mualpho hma bak zaninah hian Pathian thu anga kan tih loh avanga mualpho tep tawh te hmangaih leh duhsak takin he crusade kal tlang hian i mualpho lohna turin i hnena Lalpana sawi kha lo ti ang che. I tih tum amaherawh chu Bible in a phal loh ehe. Naktuka ka thil tih tum hi i hnena Pathianin a sawi kha maw? Pathian thu ang khan lo ti keuh teh. I mualpho lo ang. Fatu an mualpho lo, fak an hlawh. Mo neitu a mualpho lo, fak a hlawh. Engvang nge Isu i thu ka ngaihtuahin ka lo lawm em em thin? Pathian thu anga Isua thu anga an tih avang a ni. Pakhat chiah in hnenah sawi piang chu lo ti zel ang cheu tih kha pakhat chiah. Mo lawmna atangin thlanmualah kal lawk ang. Khawi thlanmualah? Bethany thlanmualah. Khatah khan maw Lal Isua hmangaih Lazara te chhungkua in chhiat an tawk a kan hre vek a, Lazara kaihthawh kha. Pathian ropuina Sangni 13 khanin ka zu lut ve a, Bethany a Lazara thlanah hian ka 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 sawi hmasa bawk an e Bethany yma chuan van lai thuk em em. Chawlh lawk te awm a thuk em em tlawh luih luih reng a ti khan Lazara an phumna kha a thuk em em mai khat a Pathianin a Isuan an kaihthawh dan vel scene kha te an chhiar te hian ka rilru a awm reng a. A tin an lung an a kua kha lian kawp mai a kha kha lunga an chhin chuan a buaithlak ve dawn khawp tih te min ngaihtuah tir a. Chuan Lal Isua kha kan hre vek a, hmun dangah a awm a, Lalpa i hmangaih kha a dam lo ve an tia chuanin zualkaw an va tir a, chuan a thi tih kha a hria a ni. Tah chuan a lo kal a, naupang hriatthiam zawngin tawi te, Lal Isua'n in hnena sawi apiang chu ti zel ang che u. Hei aw. Lal Isua lo kal khan Marthi phei te phei kha chuan a lo kal tih an hriat khan tap chungin mi an tlan khalh a tikhan an lo va hmuak a nih kha. Lalpa heta awm ni la ka nu ta thi lo tur maw tikhan Isua lo thleng kha va han ropui em. Khatah te kha chuan Lal Isua'n a thil tih theihna kha han saw te kha an rin a rinawm tur o. Amaherawhchu Lal Isua khan maw kan tih theih tawk kan tih hmanga a ropuina tarlan a duh tlat. Engtin? A rawn kal a tikhan a rawn kal zel a, a rawn kal zel a, an tap an tap a Isua khan Lazara kha a lo va hmangaih em? Isua tap ta a. Chuta Isua thusawi chu maw hei hi a ni, tih tur a rawn pek chu lung hi heta ta hi lung hi la sawn rawh u. Lung hi chawi sawn rawh u tih kha a ni. Naupang ngaihdan tawi, naupang mitthla thiam theihna turin Lal Isua mithi kai tho theitu tan lung chawi sawn kha a pha a har lo lutuk maw? Heti hian rawn ti se, ti se, tiin a tinga lung kha kal daih thei. Tin, heti hian ti se, rawn pen se, engkim siamtu Lal Isua khan lung pen sawn emaw, chhuih sawn emaw, football anga rawn pe sawn emaw, a tan a va han har lo tak em! Amaherawh chu maw, Pathian hian awmze nei vek hian ringtu nuna awmze nei hian hna lo thawk a ni ang te ka ti. Engtin? Lung hi heta ta hi chawi sawn ro an ti a nghak tlat. Chawisawn duh lo se Lazara kha a tho lo ang. Mihring tih theih tawk, an tih theih tawk lung hi heta hi heta tai chawisawn ro an ti a. Tah chuan thu awi takin tunge chawisawn ang tih te kha chu Bible ah khan an ziak chiah lo va, an uaime te ni maithei ka hre lo va, Mari te unau kha chu ni lo maithei ti khanin a rit ve hle ang. Amaherawh chu mihring tih theih tawk kha lung heta ta hi chawisawn ro an ti a. Mihringin Pathian thu ang zela a thu an awi a, an ring a ni tih entir nan an tih mai, an hnena a sawi anga an tih mai dawtah chiah khan khai le. In tih theih loh kan ti ve thung ange tiin thlan ko tlang atangin Lazar lo chhuak rawh an tia. Ni li lai liam tawh uih tawh tura kha rawn chhuak chiang khawp mai. Kha kha ngaihnawm lutuk. Tichuan khawvela thil awm ngai lo, mithi tho leh kha khawvelin kan hmu ta, Lal Isua thil tih theihna kha kan hmu ta. Unau nu tak tu zaninah hian thlan chhinna lung tihsawn kha Isua tan a harsa lo, amaherawh chu amah an rinzia lantir nan an tih theih tawk ti turin a ti. Kan tih theih baka Isua a che thin. Lal Isua a chet theih nan khai le, min lo hrethiam ula, ka hre miah lo cheu nia, mai mi chhing ka sawi dawn nge ni. I nuna Lal Isua chet theih nan i hnena sawi ni chuan lung kha lo chawi sawn ve rawh le. Lung a ni chiah lo ve, fridge a i dah vawh raih. Chhungte mut hnua i in thin kha ka en chuan min huat ka hlau che, khi khi kan hrilh ange. Lo chawi sawn rawh. Beisei nei thin ti ru. A chang chuan Trump mittui nen Lalpa engti zia nge hetiang hian ka nghak rei tawh che i ti. Amaherawh chu maw chawi sawn tur kha i chawi sawn lo a ni maithei. Zaninah hian i cell phone leh enge ni i i computer enge maw ni a i thil tha lo enge maw ni te kha maw i ti thei reng kha ni nuna thlarau thianghlim a lo chet theihna turin lo lumsawn ve rawh le a har lo lungsawm is equal to delete a har lo kan hnenah sawi a nei ang zaninah hian Ka bialpa nen ka bialnu nen kan inkawm danah khan kan tih thin tih loh zawk a tha. Engemaw ni a awm a nih chuan zaninah khan lo kha kha lo ti zeuh teh. Chutiang i tih hnuah chuan maw khawvelin a tihsak thei lo che, nangmah pawhin a ngaihna i hriat loh chunglam thil tih theihna kha nangmah Pathian i rawn au chhuahsak dawn che a ni. Chutiang tur chuan zaninah hian kan hnenah Lalpan thu a sawi ngei ang. Zaninah hian i nun a hnawk i tih kha Pathian hmingin han paih chhin teh. I rilru a Pathianin a sawi kha han ti mai teh. Inchhungkua a Pathian hming a ti ve tur zaninah pawh i rilru a lo awm te mai a kha hawng la han ti nghal teh. In hnena sawi piang chu ti zel ang che u. Tichuan wine ah tui kha wine ah lo chang ang a. Mihring tih theih loh in inchhungkhur leh i nuna Pathian tan Pathian nen engkim tih thei a ni tih khawvelin a kan aupui luai luai ila experience loh kha Lal Isua tan ball i hun rem sak chuan a rawn pet ve tawh dawn a ni. A awmzia chu maw inkhel ang ni ta se thlan khur thuk tak nili awm tawh uih tawh Lazara Tumah ina an pet goal theih loh, pet goal theihna turin lunglum sawn ham hmangin Lal Isua kha penalty chhuih turin an kian a ni mai. A ti theitu Isuan a rawn pet ta a, goal chiang khawp, a tho chiang khawp. Zaninah hian i nuna harsatna, manganna, tuarna, i beisei anga kiang mai lo te, i beisei thin i chan mai loh ang chi a kha a awm a nih chuan engemawni mak tak i nuna thil thleng tur nghak lo la. He kan crusade hmanga zanina i hnena Lalpan thu a sawi ang kha lo ti mai ang che, in hnena sawi piang chu lo ti zel ang che u tih hi khawvela thurawn tha ber a ni. Lal Isuan kan Pathianin a Thlarau Thianghlima kan hnena sawi ang hian i ti mai ang u tih kha kan thuchah hmasa ber a ni e. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian kan pawh Pathian kan pawh Pathian kan pawh Pathian kan pawh.